Tawngkam te kha an thiam lo mai mai. A bialnu a wish ve. Duat tichuan muttui le. Vaipa khan a Lalbiaksanga hla a lo sa ve. Aw min thuai la. Aw min khai ru. A ti dawn chiang. Aw min thuai la. Aw min khai ru. A huphurh awm mai mai. A va han ti dawn chiang aw. A ti dawn chiang lutuk he vaia hian maw. A zurui kha VDP hovin an zilh malh malh a, a hawi vual vual a, a hau e, in rui ve lo vang mai mai nih kha an ti a, a hahthlak dawn ve, a hautu tan hian mang an thlak ve khawp ang hei chu, hauh dan tur a vang tawh ang. Four types of triangle tih kha a nia acute triangle a inti obtuse triangle isosceles triangle a nia love a tawp berah hian love triangle ah tunge zirtir che hei hi tih aw love triangle a hlu lo love triangle hi ka duh ber a hlu ber. Hausak ka chakna chhan ber chu nupui ka neih hunah kan nu nena kan inhnial hunah dawhkan chum thuai pahin eh hawh Dubai ah zu inhnial teng tih ka chak an tia eehh a ho eehh hawh ai a hausak hmel em alawm hei. Judge ho ina an tih deuh ang maw thu pe awl lutuk ang kha duh ve ni. A tlan kha a pasalin a lo koh haw tukah eirawng bawl pahin a zai a, Aw a hlui lo, a hlui mawlh lo. An ti deuh rat rat a, a la ngai reng aniang. An nalh lutuk, Aw a hlui lo, a hlui mawlh lo. Awi hlui lo, a hlui mawlh lo. Awi hlui, aw a hlui a ti daih ania. Aw a hlui lo, a hlui mawlh lo. Ka thinlai dawn ruk ril ah hian a tih sak a ni. Sak zawm lo ang. Tlang nel leh mai mai tih kha caption a nia. Tun inrin ni kal ta mai emaw pawh khan Aizawl a veng pakhatah misualin miin a rawk a ni awm a. A rawk A rawk hun hi ka hre chiah lo va, chawhma lam a nih ka ring deuh ringawt. Ani pawh hi a ngam pain a huang tau khawp mai. Chaw te a lo ei a, a rawk lai hian buhfai ṭham an rawn khawn a, a lo pe vel thlap. A nasa em mai, zak lo e, ui zak lo e an pek zah ṭhin pawh hre re reng maw ni, zam lo e. Ruk ru tlang nel tak a ni. A zu rui kha a nawi thei khawp a, nilengin a ke zungpui a be char char a ni. A awm thei ngawt ang hei chu. An awm hrim hrim hei chu. A ni lo an mahni hian an tawng char char thei. A vawiin a kut a rawn lek phei vel a a ni chuan hepa pawhin a ke zungpui a be nileng thei dawn ni ui ral atanga hmu tan a nuih zat thlak thei ngawt ang i be chuang hleinem tih khan a va text a ka be daih tawh. Min la be lo zawk aw a lo reply leh aw tiang kha pawi ka be daih tawh min la be lo zawk a pawi lutuk hei chu a chhan a awm a ni mai hei chu pawi zahthlak lam lam a ni hei chu maw. Comment na vel a nih hi. An zai thiam vek just te thlan ah ka lungawi e JWST an zai thiam vek just te thlan ah ka lungawi e lungawi thlak lawm just te min just dan hi lungawi thlak ber lungawi hliah hliah tur. Jail Rosanga tel lohna group hi awm em please help eh status a post chuanin. Khiangte, ka te leh ia Khiangte tih hianin a comment. Zoram rul chanchin tih group ah a va awm rawh an sawi ngai lo. A lar bawk a ni, an sawi tho mai thei a ni tiraw an group ah khan hei a fans group a mi ho pakhat tal lo awm chuan sawi chhuak hrim hrim ang a him lo tunlai group chu la rosanga tel vek mai a ni in post nalh lutuk hei engtin nge comment aw Lawrence tih hian ka nupui hian ka comment lo screenshot in chhungkaw group ah rawn post ziah thin lo se chu a va duhawm teh nawlh ve tih a comment ve ve te pawh a chak awm hle mai ka ning e a nupui chu strict ve hle a nih dawn hi. An pa check char char tihna a ni mai a tiraw. Ngaihzawng ka nei peih rih lo tih ringawt mai thawn kual reng ngai hi ka kam a dik ve thei lutuk hmuh zawh loh vang khan a nei lo a ka nei peih rih lo thawn kual reng ka ngai i ning em Nang i ning em? Aw ning ve deuh thin. Ka ning e pasal la hlei lo an tih veih veih chuanin he hemi thu hi ngai thin a maw. Hmuh lo vang lek hi a lo ni ve thin a chang chuan pawi thui tak a ni hei chu. Thlasik atang ka ler ve chen ang eee va ho ya awi ang le thlasik a ler chauh te chu a A hma ler pawn awm ziah awm lo ama atang pawn a ler awm hmu zo lo lutuk vang a ni thei ang hei chu a ni thei hrim hrim ang tiraw. Ler tum eng ang mai la, ler na tur kan hmuh zawh loh miau hi chuan maw hring nun hi a uau thei lo. Christmas ka lo ni ve dawn tawh ziak avang khan ka sik atang in ti ve leh daih. Hepa hi ka hriat thiam pui tawh. Ler na tur hmuh miau loh chuan thlasik ah kha chuanin hei beih fe ngai. In bawlhhlawh paih tur hetiang hian fun kher tawh suh u, a buaipui tu ten an hlau. Ui rap awm ve em a nih hi engati nge a hetiang fun a. Ruang a ang. Umm a den tlat tih chi miah loh. Tuai pakhat pawh painter ho in an puang sual ve a, a ka pi chu Ka pu a ni daih an ti mawle. An en vung vung a, ka pi, ka pu angin nangmah awm rawh an ti. An ti thiam e. Mi zingah min pawngsual tute tiin an kawt kawng an lo siam laiin a lo la nuih ham ham zui true story. Eeeeee. Ka pi ka pu angin awm rawh. A ni duh hmel em mai. A ni thei lutuk ang. Numawitei te nupa pawh kha darling tia a lam tawi a dar an intih kha an mikhual pa in a hming emaw tia pu dar an lo ti ve ngawt a ni. Aw a hrelo ta ni chuan. A ni daih ang pawi lutuk. Dar. Aw. Rama leh dinga te thian dun kha an ram vak ve a. Chhun chaw an fak laiin dinga. Rama chaw ei chu a tui duh ngei mai dinga chuan a ti a maw. Rama chuan din hluai pah khan dinga chaw ei a dik lo ka chian dan kha dinga chaw ei hi lawm tui le Rama chaw ei kha a dik zawk alawm. Rama leh dinga te thian dun kha an ram bak ve a oi a dik lutuk ka chawi hi lawm leh an nghal dun lutuk mi nghal tak tak an ni a dik si ram hnuai a chawi kha pakhat khan tui kha tih kha rama chawi an nghal tawp ang kha. Ngaih loh lamah lo ngai lo la, i ngaih loh lamah hian ka va ngai si che em? Na va ho e, ho lutuk hei chu. KS pahnih insual pawh pakhatin a dawr te ah a va tlawh sak a Ehe, eizawnna lam chu inkhawih sak lo vang aw. A tha em mai. mai dawr te in tlawh sak kha chu a chi dawn lo ni hei chu. Zirna sang zawk zir turin ka awm bo lawn sang lutuk alawm almeira chungah lawng an showcase chungah a awm daih vai aniang. Ka thianpa awmna dam hlei thei lo in entir pawh kha doctor in han khuh chhin teh a tia a khuh hnawk a ti deuh aniang K T V thawm ni awm tak tak a tam ve enge K T V thawm chu hriat a K T V thawm hi hrang in lo awm a nih dawn hi maw. Nu pakhat hi Mumbai ah hna zawngin a kal a, company pakhatin hna pein chenna tur flat an pe tel bawk a, a pasal chuan a ngaihtuah hlavin a chanchin hrilh thuai a duh a, sms a thawn ta a, mahse number a hmet sual hlauh a, sms lo dawng tupa chu nupui sun mek a nupui vui zova inthleng chiah a ni a, sms chu a han chhiar a. a thi dang ta hial a a chhan chu a sms dawnah chuan tiang hian a lo inziak a duh tak min rawn ngaihtuah suh chanchin lawmawm tak ka han hrilh ang che tluang takin ka thleng a chenna tur pawh hun duhawm deuh ka hmu e ni hnih khat hnuah ka rawn hruai ang che tih a lo ni a eee a den duh dawn a ni a rap awm tlat thei chu. Tlangval pakhat hian a bialnu thar chu hotel a room lah a tawmpui tumin a hruai a, manager chuan a kum zat zawtin a aadhar card a dil a, a pe mai a, a bialnu chu aadhar pe ve turin a ti a, manager chuan ani chu a ngai lo ka call sa e an ti mai chu den lutuk a meng phawk teh e a nula pawh a tlan chhuak nghal an intawm dawn ni maw. Phur awm fahran lo nia hei chu. RH Zuali a va inbox fb ah friend request accept ve tawh la ka inbox lovang che a va ti. June 2022 June ni 12 2022 a a va text kha ania chuan min la accept lo nia va ti leh 2024 kum hnih ngawt a pending tawh. Email kha a duh chi vak a ti lo nia. Pawisa hi a awm tak tak pawh ka ring tawh lo e a. Nei lo lutuk chuan thil awl ve tak a ni aw. Pawisa hi awm tawh lo a niang tih mai hi awl a nia. Pawisa hi vana rah ang hi ni ve thei lutuk maw. Mi dik lohna lai hmuh theih viau ai chuan kawmchhak nuthlawi thu lang hmuh hi thlan zawk em em tur a ni. Buy one get one free hmu tur pawh chu an awm lo chu. Buy one get one free hmuh tur pawh hmu leh chuang miah lo ang hawi hil a hil hawi ve chiang dawn khawp mai. A bialpa tawi ve deuh kha a en vung vung a a bialpa tawi ve deuh kha a en vung vung a a duh lo e buh chi u mi ang reuh lutuk e khat ve ang sia a ka chhiar tha leh ngawt ang a bialpa tawi ve deuh kha a en vung vung a buh chi u mi ang reuh lutuk i khat ve am sia an tia ka khawngaih Ai thil dik thei deuh tur a ni khat ve am bawk sia maw tawi bing ve deuh a nih dawn hi mipa rinawm lai tak lem ziak la missionary ah tir nghal daih rawh sualin a hman leh hmain a ziak tui hmeichhia ni dawn chiang he thil hi chu maw rinawm lo a tawng tih hriat reng reng. Mipa rinawm reng reng a tawng ngai tawh lo tihna a awm ve thei lutuk ang. Harsatna te kan tawk fo thin. Mahse, belo kal tlang mai tur a ni. Tute thuping emaw ni vang. Ai! Kan thufing a nih hi hei chu kan thufing maw. Isaac-a Tevala Tih kha nia vawk no te lak luh hi la phal loh zel em tih khanin a comment a Maravan a comment la phal loh a hri hi a ti Isaka tho hian a comment leh a Isaac kha ka tia Isaka pawh a ni thei quarantine nghalin a theih mai lo mi dik chiah lo nia ih vawk te chu kan quarantine vek tho a thei hrim hrim ang a lak luh sup sup tawh mai chu. An quarantine nghal zel lo. Kan lo senior ve ta aniang. Star tih vel mai mai ah kan buai peih ta lo. Fiamthu lamah kan peng ta daih mai. Hei chu ka hmelhriat min thawn ni awm tak a ni. Min hretu ina min thawn ni awm tak a ni hei chu. Mawi lo thin em ai aw. A bialnu kha chawlhni tlaiah a len chhuahpui ve a. Mite chuan Kha, i va lenpui che lo ve, an lo tia. Ani chuan, Chhia lawm le, an ti mai chu. A bialnu lungawi lovin a bansan ngal mai. Chhia lawm le. I tlangval in ngaitlawm a nih zawk hi tiraw. Tlangval in ngaitlawm tak a nih hi hepa hi. Chapo lah se, nia che lo nia, ti vah se maw? A fuh dawn lo. Min ngaitlawm bialpa chi tak a nih hi. A te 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 kha an ngo awm mai mai nge an pa in off theih se ka duh muthilh a har awi van over em a te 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 kha an ngo awm mai mai an pa in off theih se ka duh muthilh a har an tia an pa hi ka ten a over em a in pa hi maw. In ta tur hnenah theuh kal teh u. Ka ta tur ka hre thei lo. Ka hre ve hlei thei lo. A dik reng tawh kei pawh. In ta tur hnenah theuh kal teh u. Ka ta tur ka hre hlei thei tlat lo maw. Ka la hun tawh. A tha hlawm hle mai veng kan fiam thu ho chu. Ih an an hei hei an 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 motor hnung hi kawng tha kan duh ka naute vai ho tak hi chu ka lawm lutuk kawng tha kan duh ka naute vai motor zawng zawng nen hian maw a lawm awm dan hi sial bik em a post turin va hre ve a an motor hnung a ni lo a hma a hma zawk alawm. Ka lawm riau mai. Mi faten icon an buaipui laiin keiin ka kekawr ip te ah te hian pawisa ka lo ak reng mai a, a la tha em tiin ka buai ta zawk a. A en peih vak lo tan kha chuan 20 kha hlu ve em a ni. Mahse icon an thlang tih em kha chu hriat ve tur. Tunge icon tih pawh ka hriat ve bawk tur a nia. Awi kan icon video ah khanin ih Lalrosanga tuidam tih kha meidum tih khanin a tuidam a ni tih kha kan hre reng sia ang a ti kan lam sual ka lam sual char char kha mi te kha maw a mak lutuk kha mini kha sorry lutuk kha. Hnampui te u tho ru tih lehkhabu a ziak ve a, amah zawk zing tin kaih thaw angai a va tha ve a va tha lo ve a, ama thu ziak amah bawkin a bawh a bawh pelh a ni maw. A bike tawng deuh a hralh a, tlem a thawh belh a, t-shirt a lei. Hee mahna kan chhiar tawh. An tawng awm ṭek ṭek rawh. A zu an man sak. Umm. Heng zo zai hi in vek ila chuan ka hriselna in a tuar dawn lutuk a. In chungah ka lawm tak zet a ni. An tia ee. A fing em em pai. Man ziah tlak a ni hi tiraw a zu in tur apiang kha ti hian man ula ti hianin a thu lak dan hi tha tlat a hrisel phah em em dawn ni maw ka hlauh a ka hlauh zia mai chu eng chu maw i hlauh a ele fei hlir in ruah rawn sur se. Dawl hnah a khum ila eeee ngaihtuah chu na ve ngaihtuah pawn hle mai fei hlir a ruah sur a dawl hnah khum chu maw na dawn lutuk a then te lah hian hmangaihna hi an dawng hnem em em a. A then te lah hian kan chang ve thei der si lo. Tu sem nge ni ang le? Ui in van ti thiam thei ve a. Mi thiam takin mi in ril hlawm riau mai maw? Kan han dry tan ve dek dek a, thenawm ten Boney M an han play tan leh chiah hi chu aw pawi lutuk a ni dawn a ni duh khawp ang maw? Pawi dawn pawi dawn pawi dawn Christmas boruak nen Boney M nen lam duh hun lai kha maw rui lo pawn a lam theih tih hi a proof na ka neih hi aw lam char char a rui lo pawn a hawt theih. He pa hi bank a thawk kha a ni tiraw? Ka rawh kan zai lak lo viau nain lunch break a hun ti ila chawlhsan vang vang phawt ang. Phuba aw eehh an pet le mai hei chu kan ti viral chiam dawn mile. He pa hi bank a thawk kha a ni tiraw a ti doctor in maw doctor nge nurse ka hre lo. Ka rawh kan zai lak lo viau nain lunch break a hun ti ila chawlhsan vang vang phawt ang. Phuba aw an ni daih ang a kha a ni mai. Status set deuh ho kha hlim der ve ru keini pawh kan status hi a tak tak a ni bik lo mahse kan set reng bik lo a dik tlat mai a a hrim hrim kan status ah hianin kan mizia zawng zawng kan kan nun zawng zawng hi status hi a fuh ber lo maw hlim pawn. Hlim loh pawn eng emawni zeuh chu awm thei mahse a zawng zawng hi tih loh tur kan mawng kan hlim hre thiam em ang kha. Pa pakhat vairam zin tur pawh kha silchar a thleng thla dek dek a, an paratha kan thar kha hlai a ti lutuk a, thla an lakpui nghal ringawt a Baga phei a an lei rawh chan siamna te chu Gutam minar emaw te kha a tia e e ennawm mak chu hmu hnem dawn hle mai hei chu sawi tur a hre hnem dawn vairam zin haw hi hmu chak awm report tam dawn lutuk video te pawh siam sak ila a hit phian ang. Thian dun ram chhuak tur pawh kha khawdai an pel tan chauh tih ah khan Peter nui ri uar uar thawm an hre ta mai. Dim te a an va en chian nak chuan ani thing phurh tum kha sakei tar lam tawh habal vek tawh hian a nak nem ah a lo thial sak chu niin ani zati lutuk lek kha a lo nia eee hei chu thil ni thei lo lutuk a nih vangin a nuihzat thlak miah lo thil dik thei lo deuh a nih vang hian a nuihzat thlak leh miah lo thil dik thei deuh nena hmeh bel theih ang zel a awm hian thil chu nuihzat thlak dawt mu lum lum chung hi chu a nuihzat thlak nuihzat thlak deuh a awm hei chu nuihzat thlak miah lo a ni. Lin sung te Haflong lake view tih khanin a post a a thlalak vel kha ah a post tu hi lin sung te hi nia ei muk thei naw ni hi eh a tia a comment a a hnuaiah amah tho in amah tho hian ha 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 a ti leh a amah tho in a hnuaiah ka lawm e a ti leh amah tho in ha ha ni maw midang talin comment sak ve se tha tur enga tinge amah char char in comment le a comment tupa hi a account a deactivate tawh a ni maithei hei chu ka hrethiam keimah ah pawh awm teuh ka fb hman lai a thlalak ka post ho kha ti hian mahni in comment ang mai hian a awm. This is how people see you when you don't have money Rapthlak e awi awm lo em mai a. Tun tum video atan chuan kan duh tawk rih phawt ang a, kan video ah te in pawi kan lo sawi anih chuan khawngaih min lo ngaidam ula chuanin in in remchan chuan like kha min lo pe ula min la subscribe lo te khan khawngaih min lo subscribe ve ula. Chuan in za vaiin min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu kan sawi e. Muttui mang tha chu ei tui ni hman nuam vek ule.